Kum thum vel kal ta khan ka thianpa te dah ka leng a, hei a fapa naupang zawk te hian mi hi ngaina tawp a, chuan thutthleng a kap thu kha hei mi rawn thut hnaih hriau hriau a, midang kha ti te hian a melh zek zek a, kei khan phone ka en a, youtube ka ka en a, tichuan mi rawn ko a hei ti te hian ke youtube a ka englo mek ah khan chumi chuan ti teh a rawn tia enge chumi chu han search se tia a chhut lut tur kha ka sawi lo ang a chuan hei amah te khan ni danga a awp pek ngai loh dan te a hmel ah zawng zawng khan eng emaw riau kha awm vang khan kei pawh khan ka chhuak a en a an lut chiah chu Aaa hmeichhia ruak a awm aaa an lo bungbu par thla suau hi engtin nge hi i eng loh thin a ka tia hemi hi ka en chuan maw ka til te hi a rawn tho chhuak nghal thin. A te ka nui a za bawk si, ka nui tha ngam bawk si lo. Tichuan engtin nge hetiang hi en nachang i hriat ka tia. Ani a thiante ho nen lo inkawmah khan ani aia tlem a lo upa deuh ho zawk khan an lo kawh hmu lo nia. Tichuan a nu leh pa ka hrilh a, e an search history kan lo en ngai reng reng hleinem an tia. A hnuah chuan an search history te an en a. An naupang zawk chutah chuan amah pawh kha kum thum vel lek aw kum thum vel lek a la nia. School a la kal hma leh nghal a nia. Ih amah pawn en chuan a u a nuna zinga a upat lama pathumna a nia a u te pawh khan an en ang tih kha rinawm a. Chu chunga tinge ka rawn sawi kher ka tih chuan Mizoramah hian hei heta kan hmuh ang hian hei hi 2015 vel ami khan in ka hria a. India ram zawng zawnga state ah hian porn site blue film kan tih hemi ah Mihur thawk rim te ti te an che tla vel en nasa ber kan nia. Chu chuan enge pawina a thlen tih chuan hemi keimah kan rilrua riah tlat chuan hemi tih chang hi en ngai loh ai chu kan nei nasa ngei ngei turah mawl mang deuh ngaihtuah pawn a neih theiin ka hria tin hei group sex tih te sex party tih te engtin tin emaw Mizoramah pawh hian hemi Porn vel te kan en ang hi en lo ta ila ngaihna kan hriat loh tur thil hi a thleng nual tawh a ni tin hemi ti ti engemaw velah pawh hian sex kan hman duh dan te kan hman nasat dan te kan thuthlukna siam hrim hrim ah hian hemi porn kan en vang hian ih kan adventurous hei ah hmeichhia mipatna hman ro ro ah pawh a vanram a vankai chaw lo lutuk ang chi hi kan nuai nasa in ka hria a chu chuan thui takin Ih tuna aids vei kan tamna chhanah te sex hmang kan tam turu lutuk chhanah te hian awmzia neih phak ka ring a, nu leh pa te leh u te pawn kan nau te tiang te hian kan fa te kan tu te hian eng nge an en thin tih hi ih uluk takin kan chhui thin turah ka ngai a, ih keimahni kan thiam lo nih pawn kan khua thiam deuh te eng nge an en thin tih kha a chhui vek thei a ni. Chuvang chuan fimkhur tuk hi awm miah lo ka ti a ni. Umm Lil Kiki leh Rebecca hei M6 in an phuah tir a nia, i thiam loh ti a nia, a thupui hi kei ka duh loh chi nia, thil tha lo awm chuan ka thiam loh ti ila ti chuan insiam rem awl ka ti a, amaherawh chu i thiam loh tih rawn hman chat chhan hi nei ka ring a, kan ngaithla phei ang. A hlim miah lo music chu. Hello. Oh, hello. Thil pawimawh deuh hrilh tur che ka nei a, in hmu lawk ang. Hmaichhanah ngei sawi ka duh. Lo thleng vat la, ka dan nia aw. Enge ti teh thut nge? Hrilh che ka hreh viau a, mahse vawiinah ka thisen ka test tir a, ka lo positive reng a, nangmah chuan ka kai ni lo maw? Enga? Min mawhpuh bik ngawt a maw? Nangmah atang pawh ka kai ve thei tho sin. Aw, engkim hi thiam loh nge keimah thiam loh, nangmah thiam loh, engkim hi nangmah thiam loh. Aaa! Kan dinhmun a chhiat hi chuan zawhna kan nei a, midang hi kan dem nasa mai a, tar khatna engkim hi i thiam lo nge keimah thiam loh zawhna a awm phawt tar hnihna chuan a dem fel vek a puh fel vek tawh e khai kan boruak a tang dawn e. Thiam thu sawi tum suh i vei chhan engkim hi nangmah thiam loh thiam thu sawi tum suh i vei chhanah min puh tum suh sum thu ni nu tunlai hmeichhia chuan tu pawh in duh ka thiam pa pawn hmeichhia a tawh phawt chu an tem vek tawh. Mi daw heh lutuk. Tunlai kara dawi zep lutuk eng an ni ni lo bik ang Nang mi lep chiah leh bum hmang Ka damna ka tih thin kha ka thihsan turin nih tak hi. Ka ring thei lo. Ka damna ka tih thin kha ka thihsan turin nih tak hi. Boruak hi em thutlukna siam fuh loh chuan inthlak danglam chak lutuk. I lo bik ang, nang mi let chiah leh bum hmang, ka damna ka tih thin kha ka thihsan turin nih tak hi. Ka ring thei lo, dam chung ser nung, hetiang mai a min hlut chhiah tur chuan ka ring lo che, fal dang ang khan ka ngai lo che sin aw, a na e. Vei lovin min chhun, a dang ta maw hman leh tun hun, i thil min thlen hian thin lai a run. Aaa fei loin min chhun tih kha an hmang ngai em em pawh ka hre lo a, ka lo hriat sual lo chuan amarawh chu hei chem lo a lu la tih hi kan hmang nasa mi zawkah hi chuan amarawh chu a hnu a rhyme tur thinlai chhun lung a run tih ang vel Khami an hman duh vang a rawn tih chho kha a nih ka ring a, an halh phian mai a. Siam hre thei chang se ka ti ngei e. Tunlai hmeichhe thenkhat ho hi. Aaa aw lawk. In hriat chian loh pawhin mutpui thei nia. Kan ti thut thut zel a. Hmeichhiat ni patna sex hi rual pawl nan kan hmang a. Chumi pawh chu pawi tawh teh reng nen a rual inpawl ching te kan awm chho a ni awm e. Chhe chhawnga te vai dawr an sawi ang mai. Mipa hlang, riak khawm, mawngzawm mawngzawm game, khel, sawi tur te pawh awm ta zeuh zeuh. Sodom leh Gomorrah an sawi te pawh rilru a lang rum rum a hei. Thil pakhat ka kan share lawh lawh a, ih khawiah maw chu ka sawi tawhin ka hria a, MA kan zir lai khan ka thianpa hi ka roommate hi MSW a la a, tah chuan a han eirawhna velah khan tum khat chu rawn haw a, hei ah Eng eng emaw center te eng eng emaw khan tlawh a khata data rawn lak ah khan a ram eng mak i tih ngawt ang a tia a hmel atang khan a ngaihtuah nasa ni tih ka hriat vang khan ka zawt a eng eng nge ni ta ka tia hmeichhia leh hmeichhia chu ka hre thei a mipa leh mipa sex lo hmang dun hetiang a an hriatpui tawh pawh hi tuak za chuang an awm tawh a tia chu chu sanghnih pakua sanghnih sawm bawr vel kha a nia a mak ka ti tawp a tichuan MA kan chhuah khan Hei kan thianpa pakhat hi style danglam deuh a ni chu chu zu hi a rui chhe ngai lo a, a in a, a in zawh hian a bike hian khawiah maw a round a, a va ding a chuan zial a zu a, a let leh mai thin a, a mu thin a, chutiang chu a style ve a nia. Chuan a va kal a, hei Gandhi lim tih chhiat hma daih kha, tah khan a va kal a, ih khu khu Zawtin Square kan tih ami kha, khalai velah khan a awm a, chuan motor hi rawn ding a, mipa pahnihin rawn chhuak a a ti. Tichuan ka kha a pimp emaw min ti a ti khami a khami inzuar vel khami buaipui tu maw kha an awm em a rawn ti mipa pahnih nia kei aiin an lian a hre lo anga ka awm chuan min englo ka hlau bawk sia role ka play a ti ka lem ka chang a ti mak ka ti em em chu ti kha mipa pahnih pangai tak te khan hmeichhia ni loin mipa zawk an rawn zawng. Mipa hi lak an ti tlat. A chan chu an chhungte bulah pawh haw pui se hei ka thianpa rawn riak dawn a ti mai. Kha kha hei tuai te chu kan hmu a tlang law law a mahse tuai hmeichhia anga awm tuai haw over ah pawh hian mawng ka hur miah lo kha awm chu an awm ve leh tlat zel tho ni. Chuai a mak zawk chu tuai anga lang si lo mipa pangai anga lang vek si. Kha kan tam lutuk an ti a ni. Chu chu tuama bialpa te, tuama pasal te, tuama nu te, tuama pa te khan tiang khan lo inkawp ru khan awm a. Hei hian tuna AIDS darhna kawngah te hian Tha a thawh hnem em em a, thil pawi lutuk a ni. Hei, a ka ka tui lak lo kan sawi nga, heti Mizo te hi hmeichhia mipatna hrim hrim hi kan chawi sang leh lutuk niin ka hria. Hlim viau leh nawm viau na ang eng emaw hi kan chawi sang in ka hria. Mahse a ni lo a ni. A nih lo zia hriatna chu hei Khawvel huap hmeichhia mipatna lama ih milar, porn star kan tih ih hmeichhia mipatna lama mi thei patawp a ngaihna hria, hnung lam leh hma lamah pawh do kawp thei hmeichhia mipatna chu hei chhawm bawk a hawp bawk kan tih ang chi aw sex captain te kan ti dawn nge ka tih ang chi. Ah Sofia Leone drug overdose ania chuan. Kiknilen Carter mahni inthat a nia. Chuan Jesse Jesse Jane overdose bawk. Tichuan Emily Willis hei pawh hi damdawi hman sual nia dam leh pawn a zeng tawng a, a che thei tawh mang lo an tih te a nia. A hlim lo ber ber leh mihring khawhar ber ber te ni helam a inhmang tam ber hi. Sex ringawt kha hlimna amaw nawmna amaw chu ni se an ni ai hlim hin vang ngawt ang. Amaherawh chu an hlim miah lo, an nun khuahar a, kawppui an nei fuh hlei thei lo a, chu chu ram changkang zawk ang pawn hri vei nia. Chuvang chuan ih chawimawi lutuk amaw khami lutuk kha thil tih chi niin ka hre miah lo a. Kristian kan nihna angin vanram kaipui tawk te hi thil hi awm ve a ni. Tunge sawi thei? Chutiang tur chuan min ring a maw? Mipa ho pawh eng in nih bik? I ipte condom ka hmuh chiah te kha in sawi fiah ve la, keimah i hmang ngai chuang a mi? Min la Au! Aw, condom a rawn sawi ve le, hei pawh i lo fihlim lo. A hma khan ka sawi ang ka ti a thui lutuk a, tunah chance a rawn awm leh chiah a. Condom hman chungchangah te leh thil dangah hian hei Mizo hi kan fiamthu atang hian kan hnam nihna thui tak a lang ka ti a. Tha lo mimal ka mimal taka tha lo ka lo ti ve deuh chu. Hei Chawk a han e induhsakna a ni emaw ih lawmte sawina ang ki deuh a ni emaw kan puar zia sawi nan dulhmul khat phuar khawpin kan han ti a, hrisel kha pel vek tawh a ni. Tin zu ka han in a, rui hnap a in loh te chu kan ti leh a. Tin condom chungchangah a vun pawh tih tawh mah nak lai a kan ti leh a. Hei hian kan discipline a chhiat zia leh kan ngaihtuah tawi zia, umm, mahni inthununna chang kan hriat loh zia hi a ti lang a, a rah hi seng lo thei kan ni lo a. Hnampui zawk te chu en ila an nun a zalen daih zawk. Amaherawh chu hei movie ah te pawh kan hmu, tin documentary emaw an chanchin chhiar ah te pawh kan hmu leh. A protection a venhimna CD emaw te an pai loh chuan keini nula ai it awm daih daih te pawh mipa te pawn mutpui loh mai kha khan ni chu tih dan zawk a ni. Keini chu a rem rem a rem rem ah aw hei a hma lam leh hnung lam kua pawh kan thlir hlei thei tawh lo. A bikin chin a ka sawi kha, hei mithiam te sawi dan chuan a hnung lampang, kawngka hnung lampang atanga luh hi AIDS veina hi chance a sang fe zawk tih a ni leh nghal a, tunah hian a trending ti tih mawni a pawi lutuk. I nun te nawm mahse i fate, i nupui te, i bialnu te, kan kawppui te, kan kawppui tena an tuar ve lai hi a pawi, an tuar ve lai hi a pawi. A ti a tisualtu chauh hi chu an tuar thei ze zia. Amaherawh chu an zar zo kan ti dawn nge zar zo tawngkam hman na chi niin ka hre lo a, an aw a tuar tel ve an awm hi an khawngaihthlak. Umm kan ngaihtuah fim deuh chu ngai, kan tan deuh chu ngai, umm a uluk takin ngaithla phei tawh teng, ka sawi hnem lutuk dawn. Tur chuan min ring a maw? Mipa ho pawh eng in nih bik? I ipte condom ka hmuh chiah te kha in sawi fiah ve la, keimah i hmang ngai chuang a mi? Min la puh ngam a maw? Inchhirna chi te pawh i nei lo a maw? Kan chunga thil thleng ah hian bul tum tu chu ka ni lo ka chiang. Kan duh lo thleng thleng kan thleng hi inchhirna khua sei vawng vawng ka tawng che hi. Se bo hnu a se kawngkhar ang thi tluk ah ka inngai zem nei hauh lo in ka hrilh ang che nang ka tawn hma che kha ka ngai. Duhthlan tur a vang ta lua, zan lai ai thim zawk kan hma khua, natna hian ka hnuk a chat dawn nge he hrui hian ka hnuk ka chat dawn. A problem vawr tawp a climax kan thleng a, kan duh loh thleng thleng kan thleng a tih te se bawh hnu se kawngkhar tlukah ka in ngai ka tawn hma che kha ka ngai chuan tuna mi kha enge kha e he natna hian ka hnuk a chat dawn nge he hrui hmang hian keimah ka chat dawn. Han hriat chhuah hlim chuan a delh hi a na dawn ang tih hi a rin lawk pui thei a. Umm. A storytelling technique te hi helai hi tha tawp. Ka ngai duhthlan tur avang ta lua zan lai ai thim zawk kan hma khua natna hian ka hnuk ka chat dawn nge he hrui hian ka hnuk ka chat dawn. Ar chuai tur nen ang khan hriat lo kar a zawi zawiin min than i fel kan ngai pawimawh lo a pawi ber eng ang nge aw kan lo in tawn. Aw lawk lawk lawk. Bag te hi ka sawi thin. A aw tha ber chu ni miah lo. Technically a a zai thiam ber pawl pawh ni chuang miah lo amah chu midangin an tluk lohna pakhat ve ka tih chu a hla boruak te hi sa chhuak thiam te tuna mite pawh kha hei amah a del rih hmel a na tih hmel pangpar chuai tur nen ang khat an tih chho vel engemaw vel te pawh kha hei a zai ngaihthlak rual khan a va khawngaih na rilru hi keimahni ah a awm tlat. A hun lai khan lo fimkhur ila tha tur ka ngaihsamna kha tunah ngaihdam a har a pawizia hre lo khan nawmna chauh ka thlang invenna ngai inti lo hi tunah ven ka ngai mahse. Nal leh lak Lil Kiki hi duh deuh ka nih chu thil eng emaw hi hriat fuh riau hi ania tunah pawh a pawimawh laia tawp ami amah a inhmuh chhuah tawh lai tak kha a music ruak lai tak a aw a hlawm a a aw a aw attention pe bik lo thei lo a min siam a a music a ti ruak a a hla thu ah pawh inhmuh chuan a pawimawh lai a rawn dah khawm a khaikhawmna lai a rawn dah leh kha Thluak leh tlat he nau hi. A hun lai kha lo fimkhur ila tha tur ka ngaihsamna kha tunah ngaihdam a har a pawizia hre lo kha nawmna chauh ka thlang invenna ngai inti lo hi tunah ven ka ngai. Mahse han tawn te kan tlai che lo ve ART la a ei tha in beidawng lo vang bul tan tha turin beiseina nen ka sawm a che inchhir lo vang hma lam panin i tuar chhuak dun a. Pawimawh indemna te, zawhna te, beidawnna te an tawng chho vek a, mahse a tawp khanna kha beiseina leh rilru thar putna inchhir lovin ART la ila eng lo thar dun ang tih kha. Mihring hi hei ngawlvei te pawh hi An awmna hmun an thlak thin mai la, rilru an thlak loh chuan a ngaiah pawh an awm a. Mahse an rilru put hmang an thlak chuan an awmna ngai rengah pawh awm se an ti nawn tawh chuang lo. Chhan chu kan rilru put hmang kan lo suang tuah, kan rilru ina lo vei ang lo hi chuan kan awm chhuak mang lo a. Rilru put hmang thlak leh rilru put hmang a dik hi a pawimawh tawp ka ti kan kan tawn chin chin ah hian hei ih positive ah pawh hian champha hian kan thianpa pakhat hi van duai a amarawh chu in uluk zawk nan a hmang a keini ho ai hrisel hmel te zawk a hrisel tak tak bawk ART la tha a A insawi zawi peih em em ei leh inah fimkhur em em a, keina hian hrisel daih zawk. Amara zu a then chu hei kha vekha Champhai ah pawh WhatsApp an thawn kual a hei hi aids vei ania a theih anga tam i ka kai dawn a tin tia khaw dang atanga rawn kal hei hi tunah hian hotel holiday home ah thleng mek a lo fimkhur rawh u tih ngai chi te khan an awm a mihring hi ka inang lo khawp mai a. Umm channel ah pawh ka ziah ang khan ah mi hlawhtling tur leh mi tha hi chuan remchang an hmu a, mi tha lo leh mi hlawhchham tur hi chuan problem buaina bak an hmu lo kan tia ih tun kan thil tawn mek ah te pawh hian ni e kan tawn tawh ang ang hi remchang a hman thiam tum ila tin rilru thar leh rilru dik zawk put nan hmang ila ART te an lak that te hi chuan an tha vuk mai a ni. Lak that lo zawk pawi lutuk. Umm a ngaihnawm. Story telling technique leh khami an dah dan eng lo zawk character an rawn play zawng zawng te a nalh tawp. Umm e kan tan ho zel a ngai a ni. Umm inti phur tawk zel ang aw. Umm duh tawk phawt ang.